ni chu ni ro se ziak tu sang te Ronald Timothy thon ni bung ni chang som pakwa nima sela pathian lungphum nget chu ala ding renga he chin chia na hi aneya lalpa chuan ama ta te chu a hria ti le lalpa ming lam apiang chuan sual kalsan ro se ti hi Christian le ring tu hi chu ol sam tak hi chuan kan intimai thei ani hlom hi ma se Christian ring tu om dan tur le kan om dan hi ein person le thin sia lalpa ming hi chu kan lam ve reng ani ma se sual kalsan chu kan tum chuang si lo hetiang anga kan nung ani chuan lem chang kan ni a ming chawa Christian le ring tu inti hian thiam an chang don si lova kan ni lam kan ni top ngam hi anga yani milaklo anga omin Krista a kan ni na anga langam lo kan ni chuan midoi zep kan ni anga midoi te chuan thiam lo an changang mi pa le meichia sual le fel tha le thalo hi pathian ngai chuan an ni top mai si a keinin kan ngai dan lo rola fel deuh hlek emo sual em lo mi pa zan lo emo meichia zan lo angin pathian ril ruwa a om ve lo pathian fa te le sual boy te kan ni top mai pathian ta na nung kan ni lo chuan setana ta na nung kan ni ngal zo kani setana boy kan ni lo tingot mai ila Kristarin na kan om chuan si lo chuan milem mai kan ni anga nun na a lu a thei lovang ming maya ring tu ani thei lo kan zong lan na le rin na a lalpa a fel na kan lo nei ve thei chau zo kani pathian chu mangai na le khongai na nga ani awanga sual hre thiam tura da na hi bum na mai ani lali suat hi sen chuan kan sual te tleng fai vek to in ama kan lo rin na chu kan fel na a ruat sak kan ni chau zok ani lalpa tia ni tin trong train in khom tai matak po ni mai ila rin a kan om chuan si lo chuan eng ti nama ani don chuang lo rin na a oma thiam changa kan om hi apoimo ber chu ani rin na a om chuang si lova thil tha tia lovin ngai kan ni ani phei chuan setana nui ti zamai kan ni ang achan po lal i suwa khan chiang takin min thrila keima lovin engma inti thei si lo ti in ti thei kan nei lova fel na le thiang hlim na mi hring hian kan nei to mi lo chu tiang kan lo ni vek to awang khan pathian lama thil ti kan nei thei na tur le ma a fel le thiang hlima kan lan thei nan afapa Isu Krista a chuan nun thar min ron pe a ama chu aringa piang te ta na fel na kan mu na alo ni sual kalsan chuang lo mi mu amoi na le choi moi na wanga om ang taka nun lem hi chu rem huna min nor lut tu tur chau alani ang nom na le lim na te zongin khovela hian kan boi viau thin ani hi he khovel hian nuam le lim na tluan tling min pe thei mi lo kan mamo hilal Isu ani pathian in kan mamo engkim a reveka lal Isu a hian kan mamo akimani arel sual ngai lo pathian thu ang nilova kan du dana kan nun hian pathian thu poi salo kan ni dona thiam lo kan chang don ani chu wang chuan lalpa ming kan lam ve du ani si chuan sual kalsan angai pathian le setana hian tho dun na chete po an nei lova in kop na tlem te po an nei lo thiang hlim le bol hlo hian in zom na an nei lo ang bokin pathian le ram hoi no mi kan in kop thei lo pathian hian sual chete po adu lo awangin sual na nei reng lo Krista Isu a thiam kan chan nan nun thar min peto a ama chu aringa piang thiang hlim le fela min lo ruat to mai ani zok thi thut thei vek kan ni tu na hian tu ta nge kan ni le
nun na a kan lu ve thei nan ader emo ring lova om to lovin Krista chuan in thuam to zo kang u mathaya bung sari chang som ni pakhat atangan ni thum lalpa mitin azong chu van rama an lut lowanga kapa vana mi du zong ti tu ero chuan lutang chuminia chuan mitam takin lalpa imingin thu te kan soin imingin ramhoi te kan not chuakin imingin thil maktam tak kan ti thin lovem ni an latiang chumi huna chuan nang ni thil sual ti te u ka hrengai lova chu ka hnena ta kalbo ro u ti in an ni chu kala hrilang lalpan mal som chu ro se